FARPUI NULA te zone BUNG-7 Ziaktu.Laltena Khiangte Zing varjana mani se mual shana ti in vawa anliam ta sangsanga PASALŞHA dore machuan sakhi tuai mam na zit mai hi tongfu hlawin reipo thanglo hian thlama alit le ta a silai ri ron thang khok rai rai a hriat chuan khisakin satharlam kan ei ngei do ne ti in rilru eng thol fe hian lawma chuan vawvela sangal nu omchek chuk chu abi kwaldan dana lawman thlama ron thlen ve chuan bulapo lo thleng to in sakhi chek po an lo pe diam to maya khatia silai alo ri khan bula chuan silai rik na lampan ngalin PASALŞHA dore ma chu wa man chia lo ma se anu ma atangin sa akap nge ti sha in thlam lama azui phei ve zela an lo po afel diam to alo ni sakhi chek tharlam diai nen tuk thwan chu an han ki la lawma chuan bu mun hi kan ven uluk deuh lo chuan azuwa na sa don ani hi sangal an hnai e mai an ti chuak phonga akalna lama sangal rual nu ma atam e mawangin lawma soi chia chu aparil ruwa omani lawma le bulamit mei in tong le sar thin chuan hun fal han nei se chuan soi turan nga to hle ti ati chiang khop mai puar e kan thai chan ti a chuan tham kongka a lawmanu pipari chu aron lang hlol maya ohoho nangni pa fa ho chu helaya hian ani mo in lo tom sen reng ni in lam reng reng ngai to na nei lo hlom mai ti in aron ang chu ani ber maya han chan dan vak shelem heklo ngoi ngarin adu to khunan pe ani ber mai aphun lung oi don ta anyang ti a chuan hei sakhi chek hi hantem ve ta che lawma pa chuan anti dam thluama ron pong thar le in sakhi chek ti mai mai in lama kan buai mang an na te hi ngai to ve ta che u anti bak le hlara lawma chuan kanu enge thleng ta a han soi ta che anti dam ve le thluama chuta thinrim ron thok thar le in upaf thuma fanu rualin kan thang pui khoshing nei aron pu mak mai chu apatung zong ombok si lo mel ron lantik om thei si lo thangpui pon kho eng mongam lovin atom top khi lo pem san em cheu kan she atalangin kan nawin un khwa po a shom zo zai anti le meu chuan khwa wang kal lai an soi ang main are duk mai le sakhi chek ti zong alo holam bokanyang bula chuan akol nam thar chu amel ding ngal ngar maya apasal le afate mela makti na te le thinrim na lo langa wang chuan pipari ber chu ron tong nem le zokin khomi te po an lam tang an ni ma zok thu te an soi le luama an thin thok an chet vak mai a hlau thong le devanyang lawma te thian dun po mit meya in zairalin pa ber tongkam ngakin an ngoi tangal maya bula u thangpui hi FARPUI nula to ber te zinga mi ani a chuntu nei thale mi kom thiam tanana na chu tlangwal in lenga theiber te ani renga zampui u pa hlira te nen in lo man ni a hetiang thom lo om ta phut mai hi khotlangin makan ti hle reng ani PASALŞHA dore ma chuan kan ho photanga yani chu tonglo film khurang che u atula ni le kan pe mai ta long anti a angai to na chuan arbo wa zong ve tak mewani khotlangin khoshing nei an endan haimul heklo le ma se nula te in pu chiat na ani ve chok ti zong a haimul lo thangpui a han ngai thwa phei chuan khoshing nei tura arwat phal hau lo pa berin anor se ka wang chuan pipari chuan ni tlak rual chuan zanri an buat sai ta a apasal hian anral man thil silai fung som zet chulal suwa ka hnena da chhopa a chanchin han thlen ba ka mi re laia soidu anei wanga ni a ama tluk bok hian lawma po aman mo ve tho mai khothim po ngak theilavin zampui te in lampan chuan akal ta vok voka zampui nu cha te hian in sang an chang nual to a u chia le pa hlira bak tlangwal an om to lawani luka atanga lawma ongei main in omem aron tiri chuan zampui po athong hle mai achobar lai lem trok chung hian lohoro anti tham chala lawma po ron lut ngal zatin
o khai in mel chiat lai ani mo ti in pathlang lampan chu an ruala lo thuro tia betlang lelin an chanchin te an zo ron lai laya pa hlira zan re ei kham kam thua mek bula kal hlai pa in biak lok chekadu ani an ti thop sata charlama chuan an inzui chuak don ta ngala loma te hian ani le thangpui te inkar thu hi an shat pui ve ve ka wanga wa bedu hi ani renga pa hlira po chuan amak ti bak ngai tu dan po ka nei bik lo ti bak soi tura shemeu lova loma chuan urwali hian mit me mu chin reng reng che em an lati tala loma mit fim fia tak mel zok chung hian pa hlira mel ron in thlak lok chu hai rual ani lo thangpui alo thin shikril ru man hle te chu a in dem chop chil chu ani maye a chan po ala karwali kho sakdan le mit me a mu chin zo zai te an ngai twa chuan thil ni dan tur om ang chu a she thiam ta ruak maya lomanen chuan ruwa manna an han siam ngal ta zung zunga mi bi thlak le ngai thlak hi moi lo viau ma se thudik hailan nan a chul don miawin an shia ani in chunga chuan an inzui lut le ta a zampui bula thu in tap meilum anung puaka fiam thu nen annui kak lai chuan ani telin zampui du omna chu azwal ni ber hiana shia a zampuin enge min ron hon reng renga anti chuan keima hi karon in hon thei cho kani nui hak hak pa hian loma chuan anti a zampui chuan chu zong ka chan phak vani su ti le mit meng moi taka han zairal chu an ruala loma po hup thut ang mai hian akha achi mia mai zampui mit me voi khat po hi atwar zo lo chu ani ber mai nakin dewa chuan in leng te po an varon lang har ve loma chuan an ti tharoka zampui chuan tu in leng tur ma kan mu zo ve lo hi nangtal chu nge tak khan thu ve hle la ti nya nui se chungin an ti le a lo leng zia ro o ti in ati ti siam maya kan lo leng zia anga minning le viau si ange an ti let ve a thinlung hi tongka ang hian shat fia mai thei chuni se anwa in thlung nget na sadon em zampui thinphu sudup dup chuan a thian nu lal fanu ngurte a shat chwa tir lo thei si lo loma chungchanga kher hi chuan thian kara mangai na pon atuam dam zo lawanyang a thinlunga tek sok thei hial mai khwa a thim chian tak viau nu chuan loma le pa hlera chu thimlai zel chu in an inzui chuak ta a zolbuk lampo pan masalovin rualite in lam an pan ding ngala dimte in hnuaya chuan an tom takar mai le vok no shwai le sial an om ve bok nen tumru na nasa tak nen lo chuan tom rei a har du viau ta ve ang in chung thom chu chiang takin an she theya khwai chuak turin anaw ruali ne na chong tha tam hlek suang che anti balbal chu an she theya loma chuan angai ruat na chu dik nge do na sha in a phur kher mai khwaya achwa ta ka chuan in chung thom chu are ta hle maya ruali te nu fa phun le sep chin chuan enge an soiti po an she thei meu lo kabliana le upashu ma chu an lo te chuak man to ani nge yanga ani renga pasal tha do reman lal in a han chuan kaya tu ma omlo laya an kho boruak an soizo khan tlang aw pa lo lan vele ra lak lu tak ne na ron loi a pasal tha thu kho chang ngai thaturin mualkil upate a khom tawat kha ani renga loma chuan a unaw pa tel lawa hetia ma ala tamai hi a shethiam lo viau chuan a ringa ma se in sum zo lovin thilati buayang ti a hlau thong deuh bok si unaw piang mun chia an ni lo boka do thei a tul huna po a tor thei zok be sein ti hian ma nia malak mai tha zokin a shia kha ani a eng tak po chuak theiang mole leng len ar khwan nu lok chuan upashu ma po aron let vele tatlat maya pasal cha do remate an ron ho to thule poiral an nop thu te asoi velwa ma pa hlira po chuan shat siana chak kher mai abul maya mi chu engkim shia ani lain tuna kher chuan thil han zo na hun ni mol heklo le loma angai dan po adang hal dor mai rualin bulate fakna thu an shat meu chuan in hnuaya mi te loma ron phu chuak chanta an ni chung so ka hne ngoi engwanga lo pem bo lo nge an ni reng ni
an lulul viawani chuan a ayana sa in kala soi sa ang aron ti tan tana anu chuan khai tong dim teute bang te po hian bengan nei an tingaya nia nangma mual phona leka hian ilalut da ange ti inaron khapa longoi takro u ka u nen ruwa man na thatak kan nei diam to alom ka u khwa hi e FARPUI lal alani thuayang chumi huna chuan kan du chu ti ina omzel to ang anti a upashu ma chuan te rok chin hian a insum te aron ti ve a anila mufu in ti takin ngoi mai atum lo na samai si a lalfanu khi kan kholal ni na tur man ruwa ani khi ti in lalfanu mal chu rem chang manan tumani ti zong puang zota an lalpa hian fapa nei lo wangin thil ni thei tak ani ve reng maya upashu maril ru po akal thui ta khop mai angoi vung nu chuan laldin mun lo azongin karil ru kalo se ngai hak lavatin ni PASALŞHA dore mali ache koite kan chuak thayani chuan kongjong a om nge yang ti in ropui du na le du am na chuan chople chilin aron len ta duai mai le chuwang tak chuan alom thang pui po khoshing neya kapu ni fing takin ma kan la zelanga lalthi sen kai kan ni nge yang rualin aron ti le chuan tongdim takaphun surin chung ko thuruk an soizui ta anin thurwal ta ka chuan an tong zoi ta hlom kher maya loma te pon eng thu ma an shi thei ta lo in kheu zevin thom chwa hlek lo hian an tul son le ta a pahli ra chu thin rim na le mani in thiam lo na in aron bual hlup ani ber mai han soi tur ber pu a shelo loma chuan kan thu hirin anya alen do na wangin kan zebri angai do na ni hi an ti chara pahli ra po ron in thing harin an lal chung ko kang kai thei thil hial ani dan te an chhut non le a loma fin zia chu ama ka ti zok hial mai pahli ra chuan ba deuh nuai in ngai dam te an dil le thul thina bulate in lampan chuan an in zui thata zela an ral nop chanchin te chu warlo thei ang berin loma pon an shil thuaka pahli ra po in ngai nomati ngiang mai tun chuma an borwa ka po hian loma rem ruat na ang i helava pomhmia turin aril ruwa siam mia mai ani loma te in an thlen ma deuh chuan enge moka soyang o ti in rilru buai tak hian aron ti phong maya khatia khoshing neya pu ani atang khan thangpui te in hi athlo le talo reng kha ani a anmang anna chanpuya ne in ani meu pon athlau thladera angai ngei don si a rilru put dan thiam a harani loma chuan palai tir idu thu shil mai ro aron ti sam eta pahli ra chuan phok tak hian an zot nun le ngata angai te bok chuan a chang le maya anui suk du chau mai si bulate in po an thlengani chopchil tamai boka thoma re deuh thap to a loma chuan in movek to elo ti in an chan na po ngak lem hleilo hian kongka chu an nam tol ngala tap melum kilbial chayalo thu in loma nu le anaw te po an lo kim ve thap chuni in soitur shelova in dom kun nya ya thu in an ron hoi tham hloma pahlira aron telvi awang chuan an phok deuh sha mai boka bula berpon soitura hai cham ve ani a una paron langlok lo chuan enge mo boy pui chu anei nge in a ring ve top kha ani a an boy na to hi kol nam ne na han vai en thei ni se ti in aswang to na ako mani ber maya thapui chu a han nor chi chuni se zong ava in pe chiang tak em pahlira aron telvi awanga tap me al hlep mela thukun lap mai thang pui bula chuan loma chu ain zep sata khoimo kan khoshing nei nu chu kan bel chiang te rengang ti a nui hau chungin an dek fiam vela ma se ni dang a ang thei tlat lo thangpui chuan khoinge anin om ti in alo nam son ve chang boka vok ek rim te chuinam ang thur le ngala anti bak hlara loma chuan khoshing karon manalo mole idu beltakin katidewa anti le vela oi irap thak lutuk ati le hlaka loma chuan hei khoshing pa karon shwai hi inin kom ngei ngotin karing ti in pahlira tu ma biak somlova om chu an mela ti chuan ani po chu an han bevel lum lam tanwala an bo ruak po azia ta deuh ti a chuan loma bok chuan uthangpui upahlira hian palai ron tir mai du dewa engei ngai dan anti sarsara
thangpui oi lo lutuk chuan ner khum sakin pahlira chu an va mel zoka ani chuan lo mel rengin an mit chu a in tong ta sia mai le loma soi kha tak takania aron ti ve boka an rita hluai mai le pahlira chuan an thil sha zong zong phur vek na hun ani lo ti she thiam takin thangpui an pu na che hi ka oi ve hau lawania an ti le chuan dan rual lovin thangpui bianga chuan lomna mit tu lo luang tangiai ngiaya loma chuan bula chu kheu zawin an in lama an in zui chuak ta a PASALŞHA dore malal in kal ho nen chuan in an lut rual hloma loma chuan apa hmel le hoi hera changa engemaw sha tum taka an chik viau pon eng thil dang lamma a mulem lawa bula chuan ril ru to tak chung hian khoya nge bo wang ni an ti bung ngata apa mit mei venga a thil sha te a soi ri ngam chia lo lai chuan kan lalpa berin kan pem chua a ui hlur mai chu ani a kho eng mungam lawa ni chhiar liam reng ai chuan aruk po in kan kal mai talong aron ti a lalswa kanena an ti ti kho chang te chu an soi zui sap sapa kan lal chung kwa berin min thin shiklem lawa kan lam an chan chuan pem kher po achul nawa om kher su a bula chuan aron ti chuak ve a loma chuan an thil ton te chu an soya an boruak aron thak chiang kher mai le chutiang khopa apa thinrim hmel chu ala mungai lo bola thinrim po chu ataksa in dol lo mai palange ti tur ani a anril ru so phut aziali nu chuan miswal te hi zalen takalen ti reng chuan an pom por tol tol mayania kan chunga atla hi athazo ke nun na hi ahlu a kan pek thei po ani lo ma se in siam that tum lo te chu di man ngai kher love ti in PASALŞHA dore ma chu athu po arum kher mai tuna chuan tlangwal in ni to in chiale thashat na mangin film khur taka mala turin karing tok viau to chewania lalpa ber po kan mit mei renga ngai zunia le kalauti ti pui le anga nangni pon doi o in chwalo ka be seania ati mia maya bulatin rim na chuan engkim a chau chiang khop mai heng thu hi mei che ho chuan she su se lo manaron ti sap chuan apa po alo buve muta loma te thian dun chuan rawan rel jing dup maya hanti dan tur thaber an mu thei ri silo khwai liana han chau top mai se kumlama upazok alo ni nen khotlang in an dem letling mai om si thinrim han shil thak na tur hunrem chang om mai bik silo nun chan zirero an ngor pha kher maya an kol nam tharpo an chul nel hle a azan dewa wangin han vai vel reng rengin an chuana that pha kher maya alo hlai deuh nen an kut thak po ana sot mai pahlira chang thum na rualek mani se an bo ruak hiana in koptir tatlat boka an pathuma an thutluk na ang chuan ruali thung rul phot chu anita a chan po lalro rel na ma a handin pui po ni se lal sadot berin ruali pu na apum pui to awangin kongro asut vakan ring silawa an chung kwa abi thlakin an ngai tharu ti la lalma an soingam don silo nen khoshing nei lo han fin fia dan tur te vak an shebok silo an chak berero remchang omse khwai liana han nop ani a bulatin to deuh phei chuan kanin buan chuma thapui khalo chwa lo kha o atile wang chin an chung kwa hi chik taka bengkhon reng tur ti chu an thu wak thlak to pani upashu mate chung koti ti po in kong an dap ve na sa hle maya artial fin ang ti zong zong nei zawin boruak a an in sak chu an hlimpui ve viau mai le an kho PASALŞHA rin rol berpol vunga hi an lam hnai ani ve bok nen an ro relin doi o a chwa bi khau lo zampui te hi FARPUI a chuan chung hung ber an hia langa chung tak te chu an mu mai bi khau lo upashu ma po in an ni chung nen hian engtine motal kan in hnu hnayanga yani ti in lam hnai asiam dan ngot angai to ave boka afanu ruali rilrem zong tak alawni boka an phur kher mai
bula u thangpui po athin lunglwa tu berina thin shik velo ta ka chuan a khowhoi azang vele ta minol pui enda ni ro tun ma a FARPUI NULA chuan vorber te zinga mi ang ani talova an mel shek shek na te zong zong chu huai sen takin a haider ve mai zela ale talingin mi pui zong zong hian alam hoi se pa hlera hian hnung chhonta se atwar thelo zo nge yang le apu tu ka nge ya changa duap o achua ka ni ngot lo chuan he ser nung lian tak hi chuan akal san to kher lawang le pahlira che thun atheng veta midang angbokin ruali po in pahlira hian thangpui chu atlo ser ngei tura ngai min ve mi a hunrem changa pianga abo ruak zela ni mai si a loma te nen an chian thuma an ram kal tur lalmual lama changa kot chwa an ron pan chu ruali chuan lo mu in duom taka lo nui se pa in khoila mangi wa chwa don ti in lo be siama pahlira chuan hunrem chang anei thei be se ru tak chungin ti tur bik po nei lem lova wak chhuak mai turani thu te thatakin an shil ve a silai ne na ron in ak chhuak ta chu kalhlat iwatum om ve nge ni chaleng dang den in tiam zo kem ni ti in an nui har poka pahlira ril ruwa chuan a thian ten an lo ngak reng to chuan a ring na a nangni lalmual kil ang kan ni ve lo hi belwal walin kan wal ve mai zong ani e ti in ruali chu an chang ve a thingphur puya asom tak tlatawang chuan kot chwa lampanin an in zui thlata naka kot chwa lungdo a chuan loma te thian dun chuan an lo ngak to ngei renga an thural pui pa le ruali ron in zui te tlat chu an she thiam lo viawa an ron thlen ma deuh chuan bula chuan huncha ain her chuak don ani zo kang anti sarsara ti elril rutaka ruali ron kalla la po chu an lo mit sir ve reng boka pahliran aron biak som tak lawa chuan an ni pon thil ni dan om chu an rin zon thiam ta an hnung fe atanga zuin pahlira te kalna lama chuan muang changin an liam ve ta a an kaltum na le sapel thul thakin ti turber po she chuang lo hian an te ro lai vel mai don te po ani miang mo an uber apel he taxi a chuan an hoi ani ta ber maya pahlira te thingla ri kau po an she ve thei enge mo chen hnuwa chuan an thoma re ta viau maya bula pek chuan va in thak arot tamau mai si nen nui deuh tut chungin loma pon azui ve ta nge a thom nei to hek lo le dim taka an rik na nia an chiat lam an pan cham lai chuan duaya hnaya anin phok tatlat mai le ti ngai na ta hek lo han tlan le chiamin zia nei bik chuang hek su muang changin bulate po nui vur chung hian an han in thiar filim le a ruali po man mo taka in siam tha sotin asam thla hnuangin a tap fap tamai le engange icha ni pahlira nan ti po chuan chan na dang ha thei to lo kadu lo ti bak thil zene a soi thei to lo pahlira tak po ngai na shelo takin a hoi taringot maya thok le khata ruali chuan a tho san ta phut maya thingpo phur ta lo chuan in lam apan ding tanal nal maya an ko po in uipuar ko an soi ang wang maya ni nakin dewa chuan loma te thian dun chuan nui de vur chung hian ron fin vele ta a fiam thu nen an rik hak lai chuan indo na tak a in chan ani mai alom loman aron ti chuan ngai thatak chuan an ho vele tamaya ruali akal ta dai chu engril rupu akal ta dai dimo ti velan soilaya boruak har sa zonga thil akal pal a hlau thu bulan aron soi chu awanga soi chuak ta ani zepin zia nei don chuanga an hriat lo awangin lal hnen thlena lei choi tura thu cherem an rel thu ve tarap mai le a chan po aron phok tu kha bulyana te an ni kher si a an boruwa ka wang hian an nin an soimol phodon thowa an rina wanga ni bera upashu mate chung ko hriat lo thil poi tak chu an ep tur te hian boruak sang thei ang ber nei pui an chak zek ani ti hi ani a an mual pho khu na tura an ngai hian engtin tak vole tang mole bung sari na atop ta